pub game a khelhna lama izawng tlangval charin a pasal leh te tlan bo san tunlaiah mobile phone atanga game khel hra tak tak kan tamin a then chuan mahni chung leh khat leh unau then tha te aimain kan duh zawk emaw tih mai tur ani Malaysia ram CCTV hmunah nu pakhat chu mai ni som thum pakhat khan a bo tih hriat ania tunthleng hian in lamah a haw tak lo awangin police te hnenah report siam anih thu an sawi amah hi pub game khel hrat ve tak ngeiin he a game khelhnaah hian ngei zawng a nei awangin a pasal leh a fa pathum a tlan bo san tih an sawi a hming a chhiat phah hle ani a pasal a piece kum sawmhnih pali mi chuan an nupui hi a bauh hma hret hian an in hnial deuh tih a sawi a kum sanghnih sawm pakua kumah pawh khan an in hauh buai awangin voi khat a tlan bo san leh tawh tih a sawi ani a piece hi hnathnuai hnung thawkah ei zawng ani awangin a fa te awmpui a enkawl tu a van thin hle tih an sawi a chang chuan a beidawng thin hle niin a sawi ani he hmeichhia hian tianga pasal leh fa te a kalsan chung changah sawi neuh neuh an a chat em awangin hmeichhe hmel intel khawm pawl pakhat chu tawng chhuak vein a pasal thiam loah an puh thung a piece hi a hmaiin a ler hle niin an sawi a hmeichhe dang a kawp fo awangin an nu painkar ah buaina an in tan tih tar langin tuna a hmeichhe kawp pawh nupuiah nei a tum niin hmeichhe pawl hian an sawi ani pub game a khelhna lamah izawng tlangval charin a pasal leh fa te tlan bo san tunlaiah mobile phone atanga game khel hra tak tak kan tamin a then chuan mahni chung leh khat leh unau then tha te aimain kan duh zawk emaw tih mai tur ani Malaysia ram CCTV hmunah nu pakhat chu mai ni som thum pakhat khan a bo tih hriat ania tunthleng hian in lamah a haw tak lo awangin police te hnenah report siam anih thu an sawi amah hi pub game khel hrat ve tak ngeiin he a game khelhnaah hian ngei zawng a nei awangin a pasal leh a fa pathum a tlan bo san tih an sawi a hming a chhiat phah hle ani a pasal a piece kum sawmhnih pali mi chuan an nupui hi a bauh hma hret hian an in hnial deuh tih a sawi a kum sanghnih sawm pakua kumah pawh khan an in hauh buai awangin voi khat a tlan bo san leh tawh tih a sawi ani a piece hi hnathnuai hnung thawkah ei zawng ani awangin a fa te awmpui a enkawl tu a van thin hle tih an sawi a chang chuan a beidawng thin hle niin a sawi ani he hmeichhia hian tianga pasal leh fa te a kalsan chung changah sawi neuh neuh an a chat em awangin hmeichhe hmel intel khawm pawl pakhat chu tawng chhuak vein a pasal thiam loah an puh thung a piece hi a hmaiin a ler hle niin an sawi a hmeichhe dang a kawp fo awangin an nu painkar ah buaina an in tan tih tar langin tuna a hmeichhe kawp pawh nupuiah nei a tum niin hmeichhe pawl hian an sawi ani